Video start tak tak hmain awm awm nen hian hei ih camera adjustment te kan han nei vel thin a tiang vel hi kan rawn dah tel vel mai mai a nih hi hei warm up phut ang deuh kha a nih hi tiang deuh chuan in lo ngai mai dawn nia. Rawn kal se kan phu suau ang. A ti na ringawt a, video a hmu lai chuan ka va thawm ange, ui ka thawm ena vek. Test Test record cut Inti Illuminati Illuminati nih kha nia. Hei 10k sub lawm nan spicy kan rawn mukbang dawn a chuan ih zawhna ang chi kha kan rawn chhang vel dawn a awm awmin min rawn chhiar sak dawn a. Zawhna hmasa ber hi maw i date of birth leh Mizo bikah i chhungkua te tih loh a i favourite singer chuan inchhungkaw hlimna thuruk an ti bawk. Lawk amal te te date of birth chu ih A kum zat ka sawi lo ang a, August ni 24 chuan a dawt leh kha ngaithla. Mizo bikah i chhungkua te tih loh a i favourite singer. Hmeichhia chuan maw i ninawm e. Ai hmeichhia chuan i RNZX vocalist a nih loh chuan BZT Tochhawng zaithiam ka ti ber. Mipa chuan David Darlawnga maw Taitea a niang. Taitea maw? Ok. Chuan inchhungkaw hlimna thuruk tih hi chang thiam em aw? Kan chhungkaw hlimna thuruk maw? Pathian. Business line hi idea tam deuh ka nei mahse Ka sawi lan chuan an lo ti ve palh ang, an lo ti ve palh ang kha sawi sawi la sawi lan chi loh. Thak lutuk ai a thak lutuk tak tak. A va thak ve. Nu tui min lo chhawp mai kha khalai mi a lo a chak kha. I qualification leh i hobby. Ka qualification chu maw Bachelor Arts BA chuan ka hobby chu music siam a nia. Video edit nuam ka ti bawk a, chuan game khelh hi ni thin a mahse ka khel vak tawh lo game hi maw. Kum engzat velah nge nupui nei tum an ti ni hi kum zat a Mahni sawi tawka thei lo. pawisa ngah inti ve hunah chuan mahse 30 vel chu ni ka ring 30 ti vel bawr. Single or taken? Single. Confidentally single. Ka ka phone pawh hi tia message hawn vek pawh kha a dry lutuk hei a ro lutuk maw. Dry ve ni maw. School i kal laiin a thiam thei pawl nge i nih thiam thei lo pawl? A a pangai pawl a lak loh lai pawl. In unau ah tuke kawm nuam i tih ber? Awm awm i kha chu loh theih loh. Ke in hre nghal tawp keimah pawh kha i hmel ui hei chu ka awi lo tuk a i hmel tha tih hi in pawm em an ti a ui Pawm e e tha in tih thei oh my god i mihring khat zawng a thak tawl tuk khawite khawi tui kha in ru ai ai tian a tha e tinge a kei chu ka ti lei thei tlat lo. Thak deuh hian chhan a nuam emaw. Tunge mihring huat zawng an ti? Mihring huat zawng maw? Mi chapo. Chapo hi Pathian pawn a hawl tuk. Glow up tips. Glow up tips. Glow up tips maw? A tlan vek tawh. Ai a thak a thak em. Glow up tips chu tui inhnem a ni phawt a. Chuan thlan tha tih chhuah hnem lawk ka in lo thei tawh lo. Hmai a bawl ten deh loh tur a nia hmai bawl hi deh vak vak loh tur. Chuan pum pum tih that eng angin skin care product tha pawh hmang mah la i pum a that loh chuan i skin care product man to bawk a a work chuang lo ang chuvangin pum i pum kha ti tha la skin care tha ber. Chuan mut that. Aw mut that. Chuanin relax aw i hidden talent an ti. Hidden talent maw? Drawing Drawing a niang tu vak mai an hre lo. Kei chu maw Bawihtei ka hidden talent chu i hre em? Eh eh kha tiang te ka thiam ve tho lo. Tiang chiah han tih kher. A thak a ti lutuk kha mu ti ti chhe vek. Hei duh. A thak i ti lutuk a. A thak hian hre em. Rilru awm hmasa ber kan chhang a tha. A bawihte a thak e hei chu ei tawh rih lovin a chuan in zawt ang. Ai le. Khatiang a ei chung chuan a hreawm e ka ti kei chu. Kha i thlan vek tawh nia. Dai chin kan ei teuh dawn nia. Khaw kha ei zawh phawt la ei tawh rih lovang kei chu ka hlau tlat. A hlauhawm lo. Ai i hriselna a chhe vek dawn. A chhe vek dawn lo le. A chhe vek dawn kha ei zawh phawt rawh chuan ka zawt ang che. Hrethiam em? Aw. Khawi dah sawn lawk sang kei pawh thak ka tel tuk. Khawi i sam te kha i hair band lo ni. Hair band ve daih la. I umam ang nge i awm awm i? Ka ngaisang ve ve tho a, awm ama ka ngaisang zawk a, mahse awm awm hi ka kawngawih zawk, ka sawi thiam chiah lo kha chu a feeling a inang lo. Mipa leh mipa leh mipa leh hmeichhe relationship hi chu inang thei lo ta, keimah pawh kha aw. Min duat over a awm ama pawn maw ve thawn. Eng nge i hmeichhe type? Ka hmeichhe type maw? Ih. Chapo lo aniang. Social media a in lan dan hi a tak tak a in awm dan a ni em? A nih chuan a nuam dawn e an rawn ti. A nih Va lawmawm ve. ih za thena hmun sawmriat vel hi chu a ni ang. Mahse hei Hei entir nan aw. Mood fuh loh chang te pawh a lo awm ve a, hei han ngawih ve khar chang te pawh a awm ve khatiang kha chu a loh theih loh. Chhungkaw in hau lo hi chu kan awm miah lo ang. Awm awm hi nen hian. Mahse Vai khat bak an la inhau lo a. Bawihte nen kan la inhau miah lo. Kan la inhau ngai lo a, mahse awm awmin Sikkim a kan zinin vai khat ka thuamhnaw ka dah dar lutuk a, i thuamhnaw i dah vel dah fel ve rawh a ti chu zawk chu ni mai, min hauh ve deuh a ka hriat chu. E nia, Aw khami kha mahse aw. Mi ha hau ve deuh mahse ka zawh ka zawm lem hlei chuang lo a. Auma aw auma mawle awm in pawn min hau ngai lo min min la hau ngai lo hrim hrim Keimah ka fel a niang keimah hi hria em hei hei keimah hi ka fel a niang ka zir em Oi chutiang a ni lo u te hi kan zai dam em a ni. Chuan next question chu eng ei tih ve thin an ti ni. Ka tih ve thin chu pocket hei pocket money ang deuh niang chu video ka edit ta video edit hian ka inhlawh thin ta chuan ih dawr fakna te ka shoot sak thin bawk a. Tiang neuh neuh chu ni mai. I nuna i hlim ni ber ni hi. Ka nuna ka hlim ni ber maw? Cosplay ah pakhatna ka nia, ka hlim lutuk kha mi ni khan. Emperor ka nia. Chu pawh keimah insen ngai mi loin PC an Zema bawk a mi min sponsor a. Chuta karah a trophy leh ka prize dawn kha a la la duh miah loh leh nghal a. Chu chu nge shout out to PC sir a. Chuan Eng ei chawhmeh duh ber i favourite colour nen? Ka chawhmeh duh ber maw? Arsa kan a niang chuan ka favourite colour chu dark blue leh black. Chu a tawp ber hi pawimawh hle mai hei ka en chhinchhiah nge Rini tih hi i u hi hmeltha ka tih te. Lawm hle mai. Khawi maw? Rini Ei phuah chawp a ni maw? Awi awm loh lutuk. Khawi school ah nge i kal thin? Home Mission Divine Intervention English Congregation School leh a thak lutuk West End School. I to su zawhna ni em em lo i subscribers ho hi picnic ila an ti. Kan in thawh khawm dawn chuan ka peih. I height leh i fit. zat i height nih chu. 58 pheikhawk ka bun chuan 59. Mom or dad an ti. Mom and dad. Thlan tur bik kha hre lo. Role an nei ve ve a. Role an nei, an role an hlen chhuak ve ve. Aw hrang ve ve. I hmeltha chuan tunge i bialnu tunah khan. Bialnu ka nei lo. Kum engzat nge i nih hi pawh kan. Bialnu ka nei lo bakah biak lai pawh ka nei lo ka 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 hul hak ka i bai. Spicy mukbang chu kan ti tawh ngai lo ang hei a last junk food hi ka insum char char a ni 23 ka insum tawh a ni 24 na nia vawiin hi youtube content vang liau liau in spicy ka rawn ei a ni tunah hian maw noodle hi ka ei loh na rei tawl tuk. A hrisel lo. Hei hetah hian nupui tan doctor i duh em an ti. Ka hre nak e ka chu a hmel that chuan e. Hmel kha lo lo ngai pawimawh lut. Enge skin care ah i hman? Skin care ah maw i maw rice water ka hmang. Buh hi tui ah in chiang a chuan tui kha vawi vawi hnih buh kha in sil anga chuan a vawi thumna tui kha tui kha in leih lut anga chuan in sil leh anga chuan buh kha in la chhuang a ah tui kha in la chhuang a chuan tui kha fridge ah in dah anga in hmai te in dep anga tha lutuk kar hnih hnuah chuan a lang nghal ang tha lutuk free advice sam tan pawh tha samah te ka ti thin. I maw, i pa hi thla kan lak pui chuai chuai ti ve, u mawmi nen lo lang ziah ru aw tam thei ang ber nu nu nan thil hrang hrang te lo in request ang chiah kha ka hmu a chuvangin u mawmi hi ka sawm lui a peih lo lutuk a ka sawm lui vawiin ah a buai bawk sia maw. Next ah chuan in unaua in type nupui pasal atana in dream ve ang type kha what kind of family you want to build an ti. Min hmangaih em em se, min hmangaihtu khan hlu dawn hmeichhe tan chuan maw? Hmangaihtu kha hlu ber Loki lampang kha ni lo. Aw nia, min hmangaih em em se, min Pathian, kan Pathian tel lo kha ṭih, chuan. Pathian ṭih mi ni se min hmangaih Aw se, ka Pathian duh kha, tawk hei viau a ni. Pathian ṭih mi leh i ruih theih thil ti lo tih vel kha chu i hrem hei sawi en ah pawh khan ka en chiah lo ta. Min hmangaih se, min hmangaihtu deuh rilru nghet deuh ni se, Pathian ṭih mi ni se, chuan eh hei. Engmah chu ka nei chuang lo a mahse sum ngaina mi ni lo se ka ti. Sum lo. Sum ngaina thi sual tin reng bul a intih kha Bible ah pawh tiraw. Chuan zawhna dang hi tiang kan en leng a maw? Ka ren a awm leh ta a kan lang tha sawt mai. Aw hei freshen up hi. Freshen up tuna kan kan in lai hi aw vestige ania hei kan unau kha glow up tips in rawn tih ang deuh ah khan hei vitamin C ania maw kan in nasa lutuk bawihte nen hianin Bur khat tawp hi ni khatah kan lunch eina kan ei zo thei. Eh Oh like he video hi a thlawn in a like thei a a comment thei a a share thei a chuan i comment na khan next video in thil eh min tih tir duh ang chi kha in lo sawi ve ang a kan la ka chhiar vek zel nia comment hi i kan kan chhiar vek A chhungkua kuain kan chhiar vek chuvangin i next a in video atan suggest deuh te in lo neih chuan in lo sawi ang a. Youtube ah hian i youtube ho khan mi rawn email a i live stream tur khan mi rawn request a ni. Email ngatin a a mimal inbiakna angin mi rawn bia a ni. Chu chu live stream kha lo ti dawt ta ila in en peih dawn em tih te kha lo comment ula live stream hi kan rawn ti mai thei a mahse kan la inngaihtuah ang a mahse kan rawn ti mai thei a chu chu In en peih dawn chuan lo in lo sawi ngai live stream chu a tha vak lo in tih chuan comment ah han in lo sawi ve hrim hrim dawn nia. Chuan in lo subscribe vek dawn nia.